heti taka Khawvel thiam na san to nu po hian Khawvel khoi molai a chuan la Tlawh po lo le la hria thiam thei lo Hmun ala om fo zelani Hmun then khati chu an chanchin hria turat lem pau le kal acha kom jok fo thina Khawvel Hmun hing thang tak tak chan engemaw tak awanga Tlawh Phal Loh te chanchin an hria tang angte mi han ngai thla ho don te ang channel la subscribe velo te khongai mi lo subscribe sak ve zelula pakhatna North Sentinel Island, India. Andaman clear car zingami Sentinelist tribe ho chen na North Sentinel clear car anti khu tu ma Tlawh Phal Loh Hmun ani Sentinelist nam ho chanchin hi hriat tur atam lo hle a anthropologist te chuan kum singa kalta vela tangkhan anom to in an ringa rindan chuan an tam zong hi somria ta tanga za somnga vel ni tura an nga ya tu Tlawh ma andu lo wangin mi tu po he clear car vakal tum te chu an lo be chiam mai zelani he clear car hi India sarkar chuan hum halin he Hmun Tlawh hi tu tan ma phal ani lova Khawvela Hmun Tlawh hlau om berle phal lo ber te zingami ani pahnina Snake Island, Brazil rama clear car pakhat chu rule tur hlaom zet nei sang chuang zet mai ten an lua hem mai ni ani nang hian he clear car hi Snake Island rule clear car tin aming an phu top mai ni mishing tan kal mai ngam na chi ani lova he clear car hi Brazil ramle Khawvel huwa po kal phal lo na ber ani hialani Brazil sarkar chuan he clear car Tlawh hi a phal lo bura kal lui chu sarkar dan zom lo na ani rule la om ber chi golden lens head ringot po sangli chuang omin an ring ani pathumna Surtsey Island, Iceland Surtsey clear car hi Iceland chim top lam tuipuya archipelago a omania tlang kang na sa takmain kumli chung lava aphu chu atanga in siamani he clear car hi Khawvela clear car no pang bera chinchi ani bok he clear car in siam ram chho mek na ecological succession hi ti boy lawa wangin Tlawh Phal ani lova scientist le geologist helai Hmun zir chiang tura ti bi ke tan chau lo chuan Tlawh thei ani lo ani palina Dulce Base USA Dulce hi kho classic te urai mai Colorado border New Mexico a omania he khuwa Native American sangti zaru vel or chenna hi underground laboratory atan man ania experiment maktak tak arukin an kalpui thin ani Dulce Base hi compound lian tak mai technology advance berberte mishing le ransa hybrid te thlenga arukan siam chu na le anda thatna Hmun ni nan soi he Hmun hi uluk mangkhe na ven ni in USA le Khawvela Hmun Tlawh Phal Loh bur te zinga alangsar ani pangana North Brother Island USA New York City om North Brother Island hi USA a Hmun hlui hlon lar ber te zinga mi ani atir taka chuan typhoid Mary laka quarantine hospital atan man thin ania atnuwa drugs addict te rehabilitation center atan man le ania tuna chuan North Brother Island hi bird sanctuary atan man ania mipui kal phal ani talawani parukna Heard Island Australia Antarctica le Madagascar in kara om Heard Island hi Khawvela ram Tlawh lo le daidar lo tlem te la om zinga mi ania politically chuan he island hi Australia ram ta ania Heard Island a hian active volcano pahnia oma active volcano om zia chu tlang kang la kang zo lo tina ani deuh berang chu chuan he thliar kara hian engma atau lo ani tlang kang ina vor chua lava lung le chinai lung ina khatteu top maya he thliar kar von himna atan hian Australian government chuan Tlawh a phal lo ani pasarina Doomsday Vault Norway Doomsday Vault hi thlai nimle thingche sang chi da thatna Hmun Arctic region om Svalbard Hmuna om ania he pindan thua thip uluk taka vena hian Khawvel Hmun sang atanga thlai chi an ron thon khom chu uluk taka von that ani Khawvel chia group na alo thena leilunga thilomte noi chiat ani hnuwa po thing le mau thlai le theite athara chi nan ni le theinan helai Hmuna hian an vong thatlak ani he Hmun hi chan poimo tak awanga Tlawh tur mi poimo bik tan bak Tlawh Phal ani lo ani pariatna Lascaux Caves France Lascaux Cave archaeologist te tan chuan fin na le hriat na ro hlupu ati thei ome achan chu he pu ka hian lemziak upatak tak prehistoric paintings an tiang chi kum singkhat sangsari zathum lai upa thanim tok tak a oma
Stone Age hun lai lem zia chi sang mai makle omzani taksi chu he puk banga hian ein zia khat chuk mai ani ran chi sang heng kel beram sazuk le chidang tam tak lem aum nuk maya he puk chung milem chi sang te atang hian mihring history thui tak azir thein an ring ani amai ro chu he puk chung boruak hi mihring hrisel na tan a thalo nia an hriat awangte tin mihring an lu fo hian heng lungbanga milem zia te hian a chiat pha an hriat awangte in kumsa ka chakwa somru pathuma changkhan mi puitlo an khapta ani abi ka phalna nei te tan chau he puka hian alu thei to ani pakuana area 51 USA interstellar lamtui mi tan chuan area 51 hi kan hriat zong tak ani nge yang southern nevada hmun vel hi chuan conspiracy theory sang hi anga khopa area 51 hi US military base ni in indo man ruale thlona te an test na hmun ani amai ro chu mi tam tak chuan helai hmuna hian thil thup omin nan sia helai hmun chu rila hian alien UFO kan tiang chi te nena in kai hnoi thil thu ruk omin an ringtlat ani area 51 chungcha ngai dan ngai nom tak tak te hi rei tak soi tham aum ome he hmun hi Tlawh Phal Loh ni in America ram mi tam zo khuan he hmun hi aum le om lo po an shelawe an ti chu engai ngai ve dan le ole khati zong kha ni le pot sela video lo chuak le turte en masai ni theinan notification bell kha lo metonia